Ole miso junior production channel hi ila subscribe lo ni chuan khonga in mi lo subscribe sak don nia dam lo thil ton mak tak chu dam doina ko om lai chuan mi chinau nei tur hi ka bul lo ka aron om ve a atuk maya nei tur ani omi a om da tang kha chuan ma se rin lo del in thil mak tak aron thleng tatlat mai kei po in ka thil mu chu ma ka ti in oi har sa po ka ti nie minen kol tu nar ngei kha ni kamu chu jinglam dar ni ver ani ome kabul lo ka mu atuk maya nau nei tur chu na ti in aron tapa chuta tho chuaka alampan akal ka tum lai tak chuan ka thil mu chuan min va han de phuna sa take nals khan nau sen hi senin a bual kha chu akutin a lo kenga athluak a ei lai chu kamu a kavan rap tak chuta nau sen nu chu chemte hriam tak nen ashoka azain athi sen chu a in tamai ka thil mu awang chuan launa chuan min hmanin ka khur der dera phim kur takin ka khum lam chu ka pana vanei thlak takin ka khum chu ka thleng thei hram ka thawma hriat chuan kei po hi min that ngei dawn tih ka hria a ka khumah chuan engtikah nge ka hun a thlen ve dawn tih ringot hi ka ngaih tuahna a awm reng karin ang nge in atuka doctor ho chuan mithi chu an ron hreta a mahse an buaina ber chu tu tih nge nita tih hi ani mithi chung te pawh ron thleng vatin mithi pasal ni ngei tur chu damdawi in a thawkho chungah chuan a lung awi lo tih chu a hriat khawp mai damdawi in a thawkho chu a nupui thihna ah a chanbel chu an ni anih thu leh FIR a theh lut dawn thu te chu a sawi a doctor chuan ngaidam te dil in he thil ti tu hi an ni pawh in a hriat lo thu leh zan chuah ngei chu an tum thu te a hrila chutia an in biak lai chuan police lam chu ron thleng in mithi ruang chu an han bel chianga a hroka chema zaina chu an hmu a chuan police officer pakhat chuan doctor nen ah chuan helaiah awm zawng zawng hi ko khawm vek rawh a tia doctor pawh chuan police sawiyang chuan min ko khawm veka mahse mak ka ti em em chu nizana nurse kamu kha kamu hi a lo chu ani police chuan doctor bulah chuan in kim vekem a tia doctor chuan o kim vek damlo te leh helaiah thawkho pawh kan ti me a tia doctor thusawi wang chuan ka phu sawk thei nurse min enkol tu kha helaiah thawk ani lo chuan tu nge nita ang tih hi ani police pa chuan ni leh mithi bul velah room a awm em tih in a zawt a doctor chuan o awm e pathum a awm a tia police chuan ni leh a bul a room ah khan awm an awm em a tia doctor chuan o awm e voina chuak tur leh keruh tliak pakhat a awm a chuan pakhat leh chu a dam loh dan hi keini pawh in kan hre chiang bik chiah lo a tia police pa chuan han ko khawm te a tia chuan doctor chuan min ko khawmin police pa hmaah chuan kan ding tlar a police chuan nizana in room bul lawkah thawm vel hriatin nei em min tia ai hrelo tia kan chan vek hnuah hmeichhe pakhat a rawn lutin keiman ka hria a rawn tia chulaiah awm zawng zawng chuan aw rawn chhuahna lam chu kan en veka chuta ka thil hmuh chu mak kavan ti takem khanu ngei kha ni chutia ka en ring lai chuan a rawn sawi chhun zawm leh mut ka tum lai tak ania mahse tap ri ka hriat awang chuan ka tho chuaka ri ka hriatna lam chu ka pan phei a chuta ka thil hmuh chu rapawm tak ani tih in a rawn chawl deta police pa chuan enge i hmuh tih in a lo zawt vata chunu chuan hmeichhe pakhat rai tih hriat tak hi a lo tapa a bulah mipa pakhat hi a lo awm ve a chupa chuan hmeichhia chu chemin a hroka a zai a a bak kha chu ka hre tawh lo tih in a ngawi ta daih a police chuan ka lawm lutuk e inkal thei tawh e min rawn tia chuan keini pawh kan room lam theuh panin kei chu atukah damdawiin chhuahsan turin ka reuh ru ka siam fel ta a